lalpa damna official audiobook mizo changa chhar chhuana record na hmun namtin damna galili hmun eden thar aizol mizoram tuna lekhabu karon chhar chwa tur hi lalpa damna official YouTube channel la le lalpa damna website lalpadamna.com atingai thlak theile download theinam to dona ngai thatu ten audio ron upload tharapiang te in lo sha zungzung theinan lo subscribe in notification bell a hian min lo me sak cheu don nya ralna thing mishing hlui ralna ziak tu rengpui chiar tu monpui bung som pathum ramngo kalkong kumsang ni le pani lalpan ramngo kala ramsa tele thingle maute chungleng sawatine na pathian fakho turin minti a khoilai ramngo bera nge kakalang ti ero kashamai lo thim ringot po hlau chin doi zep tak kani boxi a ka hu phur hle ani tu ma shat pui lova ril ro pai nei ring chuan ka oma ka hun man to dan te ka ngai twa le ta tuna ka thil ti le tur chu azawzai to mange ka ti a ma se kumruk chunga lal pan ti tur min tuk ka zona tur ani ti ka sia a kal lo chu ka tum hau lo ril ru bai ru deuh taka ka omlai chuan lalpan chian tur ka pedon che a ina hian lo ngak ro min ti a ina chuan ka lo ngaka nakina chuan mei thai kanu rwal turvel chuang kimi anti hi alo luta ani nen chuan in hmel shet na fum fe tak kan la nei lo thu ka soi thin awangin ani chuan min she to a heti hian a ron ti a lalpan zin turin min ti a rei tak zin angai po a in pe turin min ti a zin bek turte ka pe fel vek to a thu soi thin po ka ni box si lo ti ngai na shilava kom lain pireng puin he na zin tura in pe thu wa soi ro lalpan min ti a in zong chopin ka local top mai ni aron ti a ke chuan kan zin dul mai the ni chu ka lo ti a ti chuan tu ka po chuan chu tiang ang buk chuan lalpan I chian tur ka pedon che a ina alo umro min ti le a nula marwa ti dar lungkhwa chu local le a lalpan zin kwal vak tura ati thuron soi le a ke chuan kan zin dul mai the sin ka lo ti le a marwa ti nen po chuan inkom na bulfuk tak kan la nei ngai lo ka thu soi ero alo she to a lalpa hne na chuan ka zin pui tur ti ani tak zetem ti ka zota o ni e ti in min changa chu vele chuan zin tuang ule ti in anni pahnih chu ka som ta a ti chuan zoramin Jordan lui in kan don awangin in chung kwa in kan masatur ani tialalpan min zintir tum khan anni pahnih nen hian kan pathumin kan kal chuak ta ani ka soito angin khoshang shanga kan kal zela chian tur po lalpan min pek bel zela kan kal na tur khwate kan kal zo nu in ramngo a kan kal ta ani ramngo kan kal na tur chu phong pui tlang ani awangin thenzol khwa achingin lunglei kan pana thenzol le lunglei in kara motor kan chuan lai chuan lalpan min bele ta phut maya ramngo kan omdan tur chu TV a milem kan mu ang mai hian kama a hian alo lang ta zut zut maya ramsa ti nen zai on hlapui kan rem mup lai te zum le siam kara zoram ai wa kanin bing bile top top lai te thing le mau nim te hlim taka an aw lai te alo lang ta zungzunga ngoi rengin ka oma ka mitui chu afar zungzunga nakina chuan ka haluya amen ta chiama ka chian te po chuan pathianin min bia ani ti an shet awang chuan tu man biak ina min en lova fel in ti takin pathian hena ka chong chai ta a lalpa imi te an hlim na turte an dam na turte an thlamwan na turte imal som na an don na turte ani phut chuan apoi reng reng lo mi a ang mayin ramsa te nen po chuan zai on hlapui chu kan remanga zum le siam kara po kanin bing belet mayang chu ti in ka chong chaya chu ka chong china chu lalpan heti hian minon chang wata damdu awangte hlimdu awangte mal som na dondu awangte thamwan na du awangte ka hnena local zong te ka pai thak ni lo thleng mek ani mal som na hlimna damna thamwan na engma a om to lo hnu po a keima min wan tlat tu min mangai tu te lam chau ka hoi ta mek ani
min chan chuak don lo ma se imilem chibai kan buk lawang ti tu te zau chu ka hnena an omang sai ip kor i ron hak chan don lai ka han thlir kirte min ti a ka han thlir kira lalpa min ko na ka kal mai ngam lo khan thilek lekin chumli kadam lova a chumli na khan lalpan he iti tur hi iti lo chuan midang hnena ka sonanga ti chuan dang chu thei pui kung ra lo ki thluk tur ang ini ang min ti ka sha cha khan kanun na in atwar don ti sha in lalpa min ko na kumruk chung zat mai mi ten mi a an ti te kal swal an ti te ram huai tharau a chang ti ti a min soi chet na tur zong zong she sa vi ka chang kha ka ni a lalpa min ko na har salot tuk ka chang thei chu ama lalpa chu lom ve tura ka ngai lain ka chunga lalpa chu alung alola oi fam kim hau lo mai hi alo ni a lalpa chuan sa ip kor iron hak chan don khan min hmangai wang ni lovin thi I hlau wanga ka ko na che ron changi ni kha mal som na pakhat ma om to lo nu pu a ka thu oi tu min hmangai tu hi ani ka du ni min ron ti a chu chi taka nun min pe tu lalpa thinlung te na tu ka ni chu poi ka ti in ka thinlung na em a lalpa ifanu hian I thinlung ka lo tu na ni mo min ngai dam ro ka lo she lo ani idu ang takanang ma hmangai tur cha chuan ka lo ka le idu lo zonga ka lo om chuan min shil ngal vat ro o ti in ka chong chaya lalpa tilom nun lalpa thinlung tina tu ka ni chu shi om ka ti em a kami tui chu atla deuh renga ti chuan lalpa chuan kami te hi an tak sadam nan te fak lo an ni nan te ka hne na an lo kal china chu wangin kami te hne na nun min petu kan pathian chuan nun apek to te hne na changin damna lung oina hlimna fam kim don let adu to ani ti thu hi soi chinang che min ti a chu thu chuan kanun hi a khoina sa em a soipo ka soinem hle ani ka unau du tak ini tin nuna lalpa ne na inin zom na chu enge ni vele I ezon na itluan nan lalpa chu I awreng mayem ni nge ifa te hlotlin na ni awzok mal som na mishingin kan ti chin engpo be sei awang ringo talalpa hne na ikal ani chuan lalpa thinlung tina tu ini ve nge yang shathiam harsa itian ni mai thei ma se I be sei thil zong zong chu da cha in ichung lalpa a hlim na turte a ha dam na turte alung oi na turte chau chu be sei lalpa hne na hanin tulut te makta kalalpa na tho lo thleng chu I munge yang mal som na ilo be sei chin te chu I be sei to lo nu chuan alo thlenganga alo thleng lo ani po in lungai na le boy na in achim phak lo na mun lalpa ne na engkim anom zel na chuan inun chu om dei mayang chu mun nuam ber ani a khovela hian a om theilo lalpa che na van huna chau a om the ani amai ro chu kan lei taksa hele om chung hian chu van huna chuan kan om the sin chu lom lalpa ram chu lalpa rama cheng le la cheng lo nun chu in ang lo tak ani a thu soi le tong chai dan te en ang lo hle ani thil pakhat han soi le ka du chu tharau mi mihlim kan ti te le rongbol tu te thlengin lalpa ko na kan dong china chu ko na chu kan chan lo chuan kan chung kwa har sat na alo thleng chin ani lo le nat na te alo thlenga lalpa ko na kan chan lo awanga lo thleng ani ti kan shet awangin lalpa ko na chuan kan kalta a chu vele har sat na te chu alo kyang chin ani chu tiang ni wang chuan har sat na tor ai chuan lalpa ko na chu atopa chuan har sati tak chungpo in kan chang le nge chin chu tiang kan ma wang chuan pathian mangai ta hle in shat na kan nei china ma se chu tiang mi chu lalpan ama mangai tu dik taka alo pom hau lo mai dam du awang te har sat na kian du awang tia thu oi ve chawa angai ni ama mangai tu dik taka angai lo tlat chu wanga lom thi hlau wanga ka thu oi chau ini lalpan min ti ni keima angkha rongbol tu zinga le tharau thiang hlim ne na in pol to te zinga hian an tam khop mai lalpan ama mangai tu te lam a hoi mek to si awangin tun huna hian kan shat tur poi mo tak chu lalpa tir na le ko na ami ten kan don po in har sat na kong shang nei chungin athu ang taka thil engkim ti turin lalpan ami te min shwai meka mal som na pakhat ma a om to lo chung po a lalpan athu oi tlat tu ama mangai tu chu ami te zinga hian azongin alor kho mek ani chu wang chuan lalpan a shwaina che khan mi faklo be sei su
trong kam tha po be se su chutiang ila be se ni chuan no pang kum ni kum thum mi lek ang ila ni ti na ni ang tun hun hi no pang ang mai om hun ani to lova no pang angin kan pathian po in kan zoram hi min en kol to lo a ai o tu atana athlan khovel puma amit fuk na ram le nam kan ni awangin chu wangin rin tlak ni nge turin ipuan ven soi chingla pa takin omro lalpa du sakna jong ze langche phong puitlanga lungle kan thlenga lungtlai sai ha sangau khwa atekalin sangau khwa changin phong puitlang ram ngo chu kan banta ani lalpan ram ngo kal tur chuan chan tur meichha hlir so min pe a keima den som pakhat kan ni chu lalpan chan tur min pek te chu kalashat ngai lo te an ni a tin midoi zep tak tak te asma nei kum upato te kum som pangami chau te an ni hlama kan chian za ho chuan kan hu phur hlom khop mai a chan chu sangau khwa le abul vela chuan ram huai anin lar fowa fian rala kalte po alo ti buai to chin ni in sangau khomi te chuan an soi ni chu ba ka doi zep tak tak te kan jin ho na po alaya mut chu tlat te kanom boka a chen tho ha nei kan ni bok si ke a ho tu nu anga lang berla ani na taka chuan pasal tel lova zana po zungam ngai lo kan si a tak sa chak to lo upatak tak te kanom bok si nen zam om ruve tak chu ani ram ngwa kan om chung zong chu ei lo tur ania zuk le hmuam ken lo tur ni boka puan plane a ze om lo pahni pha tur le sin tur ken cheu tur ania khwala chu ala vot hle bok si chem ken lo tur ania mi patel lo mei che hlanga kal tur kan ni si a kan zawai chuan kan kaldon zana chuan kan mu mang lo hlom ani a chen zuk le hmuam ken lo tura kan buaya a chen ram huai le ram sa hla om awangin kan buai boka buaina chi sang sang kan nei hlom ani keila tlai changin ka pasalin aron phone seka mi pa pahni emo pathum emo tal shwai ula chem pui keng box se ramngo tak taka in vakal na mun chu an lo thleng lo ani po in har sat na in to pal hlova in ko phak tura om se tha ka ti kanu pui ini a ka mangai che ania aron ti a mi patel le chem ken te chu lalpan a phal lo thu ka shila arilu chu aboi ve map khop mai setana min beina setana chuan kong sang sangin min beina sa hle a ka chian te churam sa hlom awang te ram huai awang te chuan har sat na lo tok se ka mo phurna ani vek don ti te cham cholin kluder se engtin nge ani ang ti te thoha nei te le upato tak te an ni si a lo chaw der mai se ti te chung zong chu lo thleng thei vek ani ti ka sia lo thleng ta se thi na hial po lo thleng ta se ka mo phurna vek ani dona engtin nge ka ti ta kang pathian ming chu ka ti chena sa don ani ti in karil ruwa chuan setana chuan min beina samaya setana nen chuan kan in beina sa hle a chumi zana setana nen kan in do na chu na sa tak ani kan hial dang zo lo ani ber mai a finging kong shan arek le wat zela ka tho asa phat mai ni ti chuan jingdar thum vela chuan heti hian ka hauta a setan kalbo da iro minon be to su ka chian te ibe na po atok to e kan zawaya vathivek tur po ni ila pathian min ti na hian kan kal tho don kan kal nge don kan vathi vek awanga pathian ming achia a ka chung te tan phur rik ka siam sakta ani le ilo hlim viau to anga ni mailom ma se min tir tu ka pathian hian i hlim na tur chuan engma min ti tir hau lawang ti ka she chiang ani kalbola minron hnai to reng su i thu ka oi ngai lawang ti hi sherengang che ti in setana chu ka hau ta vak maya ti chuan min kal santa ani lalpa hnena chuan lalpa kalome indona chu min hne saktak awangin ka ti a ti chuan darkar ni tal kalamu manalom ti in kamuta a tui takin kamu hil zui ngal maya atuk march ni som pathum sang ni le pahnia chuan kan han tho chu kan zawai chuan kan nuna zang khain kan eng thol hlom ta khop maya kan kalna tur kan hu phurna phurit zong chu mit mim lak ang huain abo vek ani chu atu po mai chu kalchak zekin kan phur em hloma huai sen na le thlamwa na mak tak chulalpan kan chunga aron thlentir ani lalpa chu fakin omro se tharau thiang lim chuan min hlia khu in minom puini ti ka in sheveka phur tak le hlim takin sangau khwa chu kan chwa santa ani kan ken tur lalpa min shil sweet pocket cut orange cream biscuit bomb sari
artui chum minsa som pakhat tui liter nga te chu kan kinga ram ngo pan chuan kan kal ta dam dama intihlim turakal kan nilo ti sia in lalpa ngai chang reng chungin lalpan min kaltira ti dang dai soi kan om lova pathian tharau chuan kan zawai mei chuan min thunun vek mai ni thil mak tak ani ka tilo theilo lalpa chuan min tir ngeya min ompui reng bok ti chu kan zawai chuan kan sia ani phong pui tlang ton tir kan han thleng che chu pathian tharau bo ruak mak tak mai chuan min tuam veka a chen ring takin kan chong chaya a chen kan zaya a chen chu hallelujah amen pe in kan aw vak vaka a chenin lalpa kan e blutuk nim na po katluk lo ti in kan chap boka a chenin lalpa iwa pui em ti in chap chungin kan aw boka tharau thiang lim chuan min khoya min che tir ani kal zel chung chuan kan rita chel chul hloma ma se tu ma kan in ti boy lo reng kan hnen lalpa aron in puan ang zel chuan kan om ringot mai ni forest hovin in sakna tlang le far park te chu kan han thleng ta a pathian tira chung ko pakhat kum engemaw zat sakei te ne na anlo om to na mun far park ate chuan kan kala far park a chuan tui khur oma chu tui chu liter nga bur kan kena chuan kan thun khata chu tui chu kan om chung zong ni thum le zan thum chunga kan rin tur ani a tui chu thiang hlimina vot chakhop maya fridge tui da vo ang mai hi ani tun main far park huna hian far kung khat chau oma chu wang chuan helai mu hi far park an ti ani kan kal zela kongpo om manglo zon chop ngai ani a chen la ya phe chuan in kai lo chuan kan kal theilawa oi tak tak te ani a ni le ngin kan kala lalpan kan hena thu soin ram ngo khok rum khopin hallelujah ti te amen te pe in kan aule twar china ha mel pu reng kan omlo kan zinga tho ha nei ber po azai hle renga lalpa chakna tha chu kan mang chiang ani nim kara te kan kala wangin achang chuan kan in mu phak lo china ke ni lo tu ma mishing anom velova are rui mai ni sawa zong ram sate deute lo chu mu tur omlo chu tianga mei chelang chau ram ngo pil rin lampana kal zel ta chu hlau om tak kan ni nen lo na reng kan nei lo ti chuan tlai lam darli le chan ve la chuan atlang sang ber dot tu chu kan va thleng ta hlul meya chulai hmuna chuan ram sa ti ria na hmun oma na thil te chu alo fai duaka an ek tharlam tak tak te alo om thwa meya chuta chuan riak turin lalpan min ti a azan khatna atan riak turin kanin buat saita ani ram huai ngen kanin swal kan ria na hmun chu tong chai na in pathian hena kan hlana chutia kan hlan nuwa chuan a shan chewa tong chai tura lalpan min ti awangin mun shan chena tong chai turin kan kal dara a chen phei chu kan kal la hle a kan tong chai ri po kanin she phak lo khwa chu athim thut to a ke po chu tong chai tur chuan ka kal shanga hetiang hianal pan min chong chwa tir ani ramsa zong le chungleng sawa zong te thing le mau nim na te le ran nung zong te u nang ni le ke ni pathian fa te kan zalen na ni chu alo thleng ngei dona alo thleng chep to ani ti sha tir tur cheu in lalpa pathian nang ni le ke ni min siam tu tirin helaya hian kan local ni chu wangin tu ma intinaton lovin lungrual tak le hlim tlang takin helai hmuna kanom chung hian min siam tu pathian chu choimoin i fakang u ti in ramsa le sawate thing le mau nim le ran nung te nena chuan thu ka han soita a chu ve le chuan an zawai main hlim takin an auta dura niro se an ti a an hlima wang chuan an tlan kwal ta chiama hallelujah amen awahan lomom em an ti a zong phei chu midang ti ain alam wara azwang zok mai ni kepo nuam ka ti in ka hlim ema ka thil ton zong nuam ka ti berte zinga mi ani chutianga hlim tak mai oma kanin biak ton mek lai chuan lalpan heti hian min chong tir le a nangni tharau swal ho te u lo ngai thlara u reilo te a hian pathian fa te le pathian thil siam te in ti shi om na ni hi aliam to don ani ti sha tir tur chewin helai mun rampil rila hian ke ni meichia te hi lalpa pathian tirin kan local ani in shi om ve thung na ni chu alo thleng chep to ani chu wangin tuna hian thu ka pe cheu he tlang le mun shan chana om tharau swal ho te u
tuna hian tuipuya le tuifinria ta kalvik ro u ti in tharau swal ho hne na chuan thu ka han pile ta a chu ve le chuan tharawin ka oma tharau mit chuan anni ho chu ka mu thei ta a an lau em a man mo takin tuipui le tuifinria chu an pan huma anin pal thunok noka a chen in kai chungin an tlana ron hoile zok anom chuan win to kin thupe takin kal ro kalauti zela an lau khop maya chutia tharau swal ho lau thlabar an tlan chia chu hmunam ti taka ka thlir reng lai an kalbo zo ta duak ani hi ka ti ril ruk lai chuan alo teu lo mai chu ni in tharau swal zinga ami pui ho kha lau thlabar tlan chia ti an ni a alal dan in rotin ho tu an nei alo ni a an ho tu shang in tel khom te chuan chutia thu nei taka an ni ho thu ka pek chu an ngai theilovin an thina lo rim lutuka ti chuan meichia te adoi zep nen zak theilo lutuk ho u ibeiro nang u kan ne em mangan ti a chu ve le kabula thing na de chu an lo che swawa na thelle tlato te po chu an lo che swaw boka kamul thia ding ura ka hlau dewani ka en kwala mel mak deu emo taksarwang am nei emo engma ka musi lawa min hwal khup ani ti chu ka she thei bok si hanti ngai na tak po ka shat lo awangin min hne chuang lawang ti in ka ke in ka pet popa ka kut chu ka vei vak boka kal ro tuipui le tuifin ria ta chuan kal ngal ro tun mai mi doi zep tak ni ma ila pathian fa ka ni hi ka hlau lo cheu min hne ngai lawang pathian tira local ka ni hi thu ka pek ang cheu chuan om mai ro chu in ta na thaber ani lal ho tu pathian mingin thu ka pe cheu kal ro ka ti a ka au twara a topa chuan she tak chungin an kal ta a ka chun noka ka ha hle ya ka tho te chu alo sana samaya ka thlan tui chu ka shuhul ngala kom dan chu mak ka ti khop mai chu tiang tak chuan kal om ngai si lawa pathian hne na chuan lalpa fin na le shat na min pe in mi chen pui zel ro ka ti a lalpa chuan min om pui zel tur thu min shila khwa chu alo thim to awangin kan ria na lampo chu pan harsa ka ti hle a ka chian te nen in autonin engtin tinemo ka thleng thei ta shama mudna siamin an lo mude uchap to a ka thil ton chu an hne na chuan ka soi shan lo mutur chuan ka in siam ve ta ngala a leilam sir ber chu ka mutna tur ani a lalpan i chian te mal som ro min ti awangin ka chuwa lalpan mal som cheu ro se he zan khowat tak noya hian lumna in hne na thleng sela lo om tak muna hian hwai sen na in hne na lo thleng zel ro se lalpan fin na pe cheu sela tharau bo rok hai lawang cheu thosi le vai mi te u nangni po tui takin muang cheu in vai in tui takin thamwang takin mu hir ro ka ti a ka mu veta a ni le nga kham kara te kong mu mal po om lawa kan kal awangin ka mu chu ka mu hir ta ngala zanlaya chuan ka chala ron tuai thuak tu om ni in ka sia a chu chuan min kai har hlol maya ka har chang kher mai lalpa eng thil nge ni ka tiwata tharau swal ramhwai ho tu pathum an ni ti ka shita ngala tlaya ka hawa thu ka pek kha an ho tu te chu an lo la thin rim renga meichia te kan hne ngei tur ani ti in an ho tu le chhong te chuan an hnoi ho tu ve tho te chu an ron tir le ani ti lalpan min shila an mani chu ka mu theimia lo kabula ero anom ti ka sia ka thin rim ta phuta an ni ho min be le tur an ron thok le ngam chu ka tom ngai tar yaw meya ti chuan engti turin nge in local min hne chuang lawang ka ti to kha in kalna hmun tura ka shil to chewa khan rang takin kal ngal ro lal i swam mingin thu ka pe cheu ni chu kal ro ka ti a tlom ngai tak chung chuan an kal ta a keipo chu tui takin kamu hil zui le tameya khowardon naya chuan ka mutna sira thing tuluang chu ro in khong rikar kara chu chuan min ti har le ta zok maya ka hoi kwala engma ka musilaw ram ngo hnuai thim taka mu kan ne bok nen engma ka mu theimi alwa lalpa enge ni ta ti in lalpa ka zot le ta ringuta ti chuan lalpan min shil le a ramhwai ho tu pathum local ti khan an ho tu le chhong te hne na ti ngai na kan shilo ti in an vasoya chu wang chuan an ho tu le chhong te chu an thin rim ta em a ke mani kan vakalenge
ne lo tur om lo mei chia le ngal ti in mi pathum bok an lo kalani ti min shila chuta zet chuan keipo ka thin rim chu ana chata em a khopui chunga kan oma na thla kan thok ngai lovin vo in ni lengin kong mu malpo om lo na kan ron kala ka ha hle sin tui taka mut ve ka du ani enge min ron ti har le chin min hne chuang lowang ka ti to kha mei che doi zep tak thim ringot po hlau chin chu kaloni to chin ma se tu na ka ni to hlen dem tin mei chia mai min tiemo mi batam tak ain ka pa jok da ya ka chak jok bok ani tha ka hne lo te po tha bokin ka hne the sin tu ma hne thei lo pathian nun na chu ka nun na ani awangin chu wangin heti mai in hne tur chi hi ka ni lo in ti ha thlon mai thu oi takin kalna tur ka shil chewa khan kal mai ula ni mai ka ti a min be zui dan tur chu an shewak lova ol sam taka hne chi ka ni lo ti ero an shia ke min ti boy ta lo chuan asir le lam beran mu nupari chu an wati boy ta a nupari soidanin kan sweet e tur te chu an ron khe rep repa an e ri muara ka han ena ka mu thei si lo ka kutin ka han vai kwala ka khoi fu bok si lo chante ti har ka du bok si lo ma se anakina chuan an kal ta daya kamu hil vele ta ani ati asir le lama mu te an wati boy ni ti lalpan min shil awangin ram hoi ho tu pathum te chu ka haw le ta a lalpan mei chia min pek te kha tu ma ti boy su voin ni lengin kham kara kan lokala tui takin mu hil ro se kalbo ngal ro ti in ka haw le ta a engtin ma min ti theidon lo ani ti an shia a an kalbo ta a ma se an kalna tur ka ko hmuwa chuan an kal hau lo mai ti lalpan min on shil le a ka chung te le ka chian te chung te chu thiam takin ti boy an tumani ti lalpan min on shil awangin ram hwai chunga chuan na men lovin ka thin arim ta a enge kongdanga min ti boy ina tum fu chule kan chung te zong khati boy mi aswang cheu in be tak in do ni mo min hne thei lawang ti ka shil to cheu kha tu na khan inom na mun tur ka shil chewa khan lal telal ho tu pathian mingin kal ngal ro voi khat ma lo thok chuak to su nangni ne na in ti bo hi ka man hlol lo om hle ro ka ti a ti chuan she deuh chung chuan tuipui chu an pan ta a kan va om chung zong hian hei ba khi chu ram huai ne na in be na kan nei to mia lo tin kan ron hodon ni in nupari nen kan ria tir zana kan thil ton chu kan chante kan shil chau ani lalpa chuan shat na le fin na min pe in nun huai sen le khau tak min pe a ram huai tharau swal ho te chu a hne ta ani lalpa chu fakin omro se mizorama shi le thina march ni sompali sangni le pani atu khwa alo war chuan kan han tho sanga alum ka tilu tuka ka tho savek alom ti in a chen chuan lum an ti thuan soya kan han soi ho naka vot ti tuma kan lo omnia lo phong pui tlang chu asan ema wangin avot hle maya mizoram tlang sang ber ni in atlang sang ber mun achang phei chuan tuifin ret po alang pha ani chuti khopa vot hmuna chuan thosa khopin zana pon hlap chau pha a sin chung chuan lalpan min but lumtir ani avaro pui em lalpa chu fakin omro se kan ma a hun khir tak lo thlengin mani in lum kan lua the lo hun po lo thleng ma se lalpan ami te chu min ti lumin lo om huna po min ti hwai sen mai do ni ti zoram mi puiten an shat nan lalpan ataka chang turin min shwai alo ni shat na turabeng nei chuan shemol ro se ti chuan tlang shan chena chong chai turin lalpan min shile awangin a shan chewa chong chai turin kan kal dar le ta a tharau thiang hlim chuan min khoin min om pui hlama hlatak achang po in ka chian ti auri po achen chu ka she pha a hallelujah ri te amen ri te zai on hla pui moi taka sakri te chu ka she phariai raya ke po zai on hla lalpan min saktirin ramsa te chungleng sawa te thingle mau te ran nung le hnim te nen chuan zai on hla pui chu kan rem mup ani zai on hla chu khalo sathiam ve hle a nuam ka ti kher mai thlilo tle ri hum te sawa sham ri chang te ram sa sham ri te sakhilo phodot tot te chu hallelujah amen aro puin amoye athiang hlime ti ri vekin lalpan min shatir ani sawa chu kaluzona te lo dingin
kabul lok loka chuan ram arte an local ve a ramsa te chu kabul thing on doya te chuan an locala nuam ka ti in ka hlim tak zet ani rei fe chu tianga zai on hlapui kan rem dup lai chuan thok le khata ka mit sula chinlem tur ka nei talova ka chau ta der mai ni chong tur po om lovin ka om taringot maya chu ve le lalpa eng thil nge lo thleng ti in ka zota lalpa chuan inrama hetianga chau thut na shi lo thlenganga mishi sel ber po in andon he theilovang chumi awang chuan thina nasatak thi thut na alo thleng don ani tin accident awanga thina te twal tha awanga thina te man in tha awanga thina te natna dang awanga thina te chu alo thleng na sadon bok chu wangin mi then kha chu inin phum mananga a chen chu phum lovin inom don ani ti in lalpan binron shilta a arab thlak ka ti kher mai kaum dan chu a she om hle a che thei lovin kaum tarenga nakina chuan lalpan inria na hmuna kalla inrama thina lo thleng tam tur za chu zia in changra o min ti ta a chu vele chakna tlem karon nei ta a kan ria na hmun chu bukwakin ka pan ta ani ka chian te chuan lo thleng kim vek to a ka wa thlen chuan ka chian te chuan enga tinge engtin nge om mino ti sok soka engdang ma soi lo chuan a chinin thlan lai ula a chinin min cha bok ula min phum ra u ka ti a ka chian te chuan ka soi ang chuan ngoi ringin thlan an laia mi pathum chuan awa poi tak em hetite thut chu kaloring lo che sin tia cha hla chamin min cha ngal boka thlana chuan puana min tuamin min phum ta a na thel chu thlan vur na anga mangin min vur luka chumi zo chuan min la chuak ula apain min peile top ra u ka tile a min la chuakin min peile ta topa chung nuwa chuan ka taksa chuan ngai a ole ta ani a omzia chu ka chian tin he na ka soi fia ta a kan rama shi lo thlen dan tu le thina na sa tak lo thleng tur chu zia in lalpan min chantir ni thu te chu ka soita ani arab thlak kan ti hlom hle a lalpa ro rel na rap thlak tak lo thleng tur awang chuan zoram mi puitan kan chong chai ta a chu lungai na borak ri tak chuan min tuam tlat awang chuan kan borak chu a re ruya a ri chur mai boka a ha thlak hle ani mangai na khopui a shena chong chai turin kan kal le ta a chuta chuan borak danglal pan min pele ta a shena chong chai zo piang chu kan ran hmuna chuan kan ho zela kan zaya kan in chel kwala lalparam lo thleng tura chuan kan in hmangai ton vek don ani ti chu min chantira kan in hmangai hlom ta ema rei fe in chel kwal chung chuan kan zaya borak eng thol nuam tak hlimom tak chulal pan min chantir le ta ani kan ria hmun son tural pan min ti awangin kan in son le ta a ramsa te lo ra na chin zela chuan lalpan riak turin min ti ani an ria na kan lua lan tak awang chuan kan bul hnaya chuan an lo riak ve mai china zandar riat le dar kwa hi an lo kal hun ani tlang pui indu le kan pang hengin lo mu ve mai ro kan ti mai chin atu lam ve po in hauna emo in chi na lam reng kan nei lo phong pui tlang ani ni kan nom na ani zing khwa alo wara chong chai ho na kan nei nu chuan mual sang chong chai turin zing lam dar rat vela chuan kan in chender le ta sang hloma mual sang kan om na chewa chuan kan vai mei chuan boruak mak tak chuan min tuam khom le ta veka chu boruak lo thlen dan chu soifia po har ka ti khop mai chau deuh hmul na ka ti don nge kho har na ka ti jok don ka she thiam cha lo ngui na ti in kan soi mai nge chu tiang boruak chuan min tuam mu pa ka chong chai na tur hmun chu ka thleng to a ma se han chong chai dan tur po chu ka shilova ka han hoi kwala ramsa le thing le maute nim le ran nung zong te po chu an lo ngui vek hloma ti ngai na tak po ka shat lo awang chuan ramsa le thing le mau ran nung sawa le nim te ne na chuan ho u min siam tu pathian chu hlim takini fak ho leng u ti in ka han som tangut mai ni tu man min chang lova an ngoi chupa karil ru chuan mak ati khop maya enga tinge tu man min chang lova in ngoi tlat hlom at katia naktu ka min ho san to don wangin kan lunga leng em ani ti in min changa min chan na chang chuan kan zawai borak nguina chan tak chu kalo she thiam ta ani keini chan za ho le anni ramsa le thing le mau sawa te ran nung le nim te chu borak mun khata lalpan min lo da khom vek ani ti ka she thiam ta ani
ti chuan kan chian ramsa te thing le mau hnim sawa ran nung te hna chuan ke ni po in kan ngai lu tuk cheuhlom ma se hemuna hian ni thum le zan thum chau om turin pathiani minti awangin kan holo thei don lo chu ani si a kan va han ngai don tak cheu em ka ti a ka han hoi kwala an lung alen em awang chuan an lo chapin an lo ngui veka zong tak nial po chu kan thlen nia nang ni le pathian fa te kan zalen na ni alo her chuak chep to ani ti shil tur chewin ka lo ka ni ti thu ka shil laia hlimalam zuang vak vak kha alungai na lo ngui ta em ani chu ni le zan khwa zaya I ming ka fak pui o ka chennan ko la lo eng shi om na in min bom o ka chen thei don lo o ka chen thei don lo o ka len rual du te lalpa I tharau lo lengin ni lengin min omro ti hla chu cham chungin kan chian nung cha te thing le mau nim te chu ka ngai em awang chuan ka chap zoi zoya an ni ho po chu an chap ve boka ka chian te mol shang shang om mek te po chu tiang bo ra ka chuan an om hlom boka tharawa in mangai le in thalhel takin lalpan kan zawai chuan min da ani ti in ramsa thing le mau chungleng sawa te nim le ran nung te hna chuan ka soita a lalpan min tir angin helai kanom hun chung tur bak kadom thei si lawa engpo ni se in lunga leng hle a min ngai viau ani chuan pani emo pathum emo ran in tir mai ula aizol dor pui new market a puwan ding liana building a kan oma chuta chuan in local mai don nia ti in kan address te chu kan shil ta hloma anni po chuan ole niro se anti a in chen le mai tur chu har sa kan ti hlom em ani atlang thiang hlim loading chuak tur chu ataka min chan tir awang chuan kanin mangain kanin ngai hlom em ani siam tu pakhat kan rian mun chu kan chong chain mun achang chuan kan pan le ta hloma tu ma hlim taka in be thei po kanom lo mitsen urin ngui takin kanom hloma engpo ni se chong chai zo nu chuan kanom na mun son turin kan kal le ta a tuma in be thei lovin chap chungin kan kala achenin dam takin chibai mangcha u te ti in kong sira hnim te chu kan khoi zela o ikal nan tlang lam se ma se hlaw lovin he tu hwai lal pan na shwayang che dam takin ngai lai liam ro lal pamal somin ti hla sa in nung cha zong tele thing le mau te chu kan kal san zela kan lung lengin shi om kan ti khop maya anni ho po chuan shi om an ti in an lunga leng ve hle ani ti chuan ramsa le thing le mau sawa le ran nung te le hnim te hna chuan lalpan kan zalen nani tura minrat sakni alo thlen huna chuan hlim takin kani mukho manga min siam tu pathian kan fakho le donya mani om hun chawa chel takini om chawang wo kan ngai tuk cheu kanon shereng don chewani intan kanon chongchai chin don ani ti lo shebok ro u ti in mitui tla zoi chungin ka soi ani azan thumna a kan ria na mun tur chu tlaidar li vela chuan kan thleng le ta a chongchai ho na te ne yin mu turin kan siam ta ngala zan thim hnuaya ramngu hnuaya variak top kan ni awangin thim thet achanga kan ria na tur en fel angai china hnim te chu ti tlia pal ani lo chuan ti tliak mia lo turin lalpan thumin pasia hnim han ti tlia pal te chu kan neya ngai dam kan dil ngal wat zel ani ti chuan atlang thiang hlim thleng tur ataka lalpan thil siam zong te nel min wa chan tir chu anwamin a hlim om tak zet ani ma se tir nge ni lo ta na ti mai thei chi ani ho lawang ti ka chiang ani achan chu thi san tur atam lu tuk awangin zana chuan ramsa te po chu dar kwa vela chuan kan dinglam le veilama kan lulama chuan an local vele a ka chian te chen khat chuan indu le kan pang hengin lo mu ve ro u keni po kan han mu to angi kan ti a tui takin kan mulhama atu khwa lo war le ta chu sawashamri moi tak tele thlithawuk vuk rihum hum sinen kan bo rak chu engmuti takin ahlimin apar hlom khop maya chongchai ho na kan neya chumi zo chuan fian rela chongchai turin kan kaldar le ta a mani chewa chongchai in hun chu kan han mang le ta ani achinen zaya lalpan min che tirdan angin hun chu kan mang le tamap mapa chuna lo ni chuan kan rian hmuna chuan kan kal khom le a lalpan kan hne thu soite chu report kan pehloma anuam kan ti in kan hlim khop mai zanthum kan riak to a ani thum ni alo in her chuak ta reng maya chumi ni thum le zan thum chunga lalpa na thoro pui tak kan
kan taksa nge ya lo thleng te chuan min ti hlim hle ani la in shengai lo le la in bel cha ngai lo kal ho kan ni a kan han in puang chu chawai khat lek po ngei theilo te thingpui in lova om theilo te zuk le hmuam ngei theilo te ka soi to angkhan doi lutuk te thoha nei te taksanat na benvon santen pumpui long mei che that lo na nei kal chalo te kan lo ni hloma chu tiang mi chu ni hlom ma ila lo na engma nei lova pathian in min siam thu te chong hei theilo te po ril cha mi lova kanom thu te zuk le hmuam thingpui chak mi lova kanom thu te pathian in natna ati dam dai thu te chu report kan pe hloma pathian in attaka athil ti theina min chantir te chuan kan nun chu athim em ani kan naute zo te le dini report pek phei chuan min ti hlim khop mai anni report pek ve thung chu ani thum nia alo ni to awang chuan anril alo cham to hle lo ni a ti chuan hlan lo pho a na thil zong zong hi chawa changse chang pik zong zong hi sa changse ti in anril cham lu tuk chuan hla an lo pho chu ni in chumi hla an pho zo chu hetiang omngot ai chuan chungchai yang an ti a an thin lunga chungchai a chazok ti awma wang chuan an han chungchai ta a an chungchai lai chuan thok le khata chupuar tak e angin an lo puar ta thut maya chu pathian na tho ani ti an chinghala mi tui ta chungin pathian hena lom thu an soi thu an reporta min ti hlim khop mai pathian faka zai ho na hun kan man zo chuan mania chungchai turin kan kal dar le ta sang sangani zoram mi puite ka chungchai na mun tur ka thlen chuan lalpa boruak maktak mai chuan min tuam le ta tlat maya tharau thiang hlim chuan min ron tuam hlup hian ka sha a ka taksa pum chu min ron khoya kamur ur maya hallelujah amen min pek tir charchara ka taksa chu azoi deu hnuk awang chuan nimbu kara ka mutapa amen hallelujah ti chu la in ka sa a chu ti lai chuan hladang ka thinlunga alo thleng ngal boka chumi rual vek chuan thok le khata hian mi pui chiar chen lo khopa tam chu manmo taka kal ka muta phut maya kal thlen nge tumna mun chu an nei ani ti ka she thei maya an manmo awang chuan an thlen tum hun thlen lo hlawin anin nek noya anin nem sok boka tar le no pangte chu an khongai thlak tak zet ani chung mi puite hnunga chuan ka local ve a kanin kar chu a hlalu tuk lo chung mi puite le keima chu ka en reng lai chuan lal iswa hi cross pu chungin mi pui hnung lama chang chuan a local ve a mi pui man mo taka kal chu a awa zoram mi puite u man mo tak khan kal ringot chu kha in ma maya khan thim cha tak aw mania ram eng moi tak in mu kha thim cha tak paltlang lo chuan in thleng thei don lawani tin thim cha tak kha keima telavin in paltlang thei don lo bok chu wangin ka hne na local ro u ke hi thim cha tak paltlang pui thei tu tur cheu le ram eng moi takat shwai thleng thei tu tur cheu kani ti in lal iswa chuan mi puite chu alo aw tuara ma se tu mal an ngai sak mi alo mi puite chuan thim cha tak chu an ma maya a om ti an shebok lo ram eng moi tak an mu lama chuan thlen nge tumin an kal mupa lal iswan aw na po chu an ngai sak mi alo chutia lal iswa aw ka shat vele chuan mi puite chu zoram mi pui an ni ti ka sheta a tin mi pui ma maya chuan thim cha tak chu om ti le ram eng moi tak chu eng phu tin ka va mu thei boka lal iswa chu a aw zela tu mal an ngai sak si lo awang le mi pui le in ram eng moi chau mu a chu ram eng moi tak thlen ma chi a thim cha mup an lu chep na tur musi lova an kal zel ka mu chuan ka manga ang ta hle maya ti ngai na dang ka shet si lo awangin lal iswa chuk a pui ta chiam maya zoram mi pui te u ram eng moi tak ringot kha thlir su kha in ma kha thim cha tak omania in thleng chep to ania lal iswa hne na chau lo chuan ram eng moi tak thlen theina le thim cha tak paltlang theina tur om lawania lal iswa hne na local ro lal iswa kha kalsan chu ti in lal iswa chu ka thei to pin ka aw pui waka ma se tu man enga ma an ngai chuang lo ti ngai na ka shelo chu ka chap zoi mai ni ti chuan ka taksa chu chakna reng nei lovin azoi ema nimbu kara chuan ka mu reng maya lalpa chuan zoram hian nun in det ling thok in mamo ani chu wangin zoram mi puiti ai o in ichian tinen in zawai in voice ri le voi riat in bing bilet ro ti in minon shila ke chuan
Ola lalpa i thu ang zelin kan ti ang kati nga la. Chu thu lalpan min shil mek lai chuan fapatlan bo chungchang thu sermon min ran te boka. Fapatlan bo sermon chu soiwar hle turi min shil ani. Ti chuan ka thin lunga hla lo thleng te chu sa in mit tuit la zoi zoi nal iswan nen chuan zoram mi puite hnunga kalin mi puite chu kan au zela ka thin lunga hla lo thleng te chu amanga ina ka cholin ka pan min sheto adu zong ka ti apiang in mal min som fo chin chanem ngai na chang ka shiatin ka tan mal somna lungaya in chhir awangin manga ina ka mu afa ka omma po in ka pan min sheto thaler she oma ka omin anin min veng zel tun thlengin min na shwai fowa la om zinga po lom takin kein ka zuyang zai on tlang thlengin lalpa choi moi turin in pela khovela hian iswal na zong nen panla alo chokang che ilom na chu achwai lowang lalpa ma a chuan lalpa chu fakin zaila zai on tlang thlengin ti hla le o lalpa en na ron pela tuipui ral ram hla ate I mangai na le za ngai na a thlona pek itiam kha o kalzela gospel ne na tuipui le ram tin chunga lo eng zel se thimna zong man mo se atlayange lalpa khovel mi thim zinga I en ro pui thlenla an tlan tu du tak azara chandam na kim an mu nan ti le zan lungai thak zai on pindan chunga kalalpan athisen asemin chutianga lungai chhum pui jing chuan kalal thapangin alo room tir o nangni Jerusalem te u akhongai in chan khashia ula inna tin reng ati dam sak cheu alungai na haider lul su Jerusalem kulpon na ma chuanin zol nei thi dan ani lawanti ma se ente Calvary kong lamso mi puizi nga kalalpa ka mu ente Calvary athleng tak nyal don engtin nge mokati ta kang le o kalal ilokir le to long mo imun tur chu Calvary ani karon thenghi long che kalal isu Calvary lam kalahoi na nge katan itwarna ka thinlung chunga ka hnuk cha thlengin ka shirangang ti hla te hian lal iswanen Mizoram mi puite chu kan auta a heng la te hi mi tuit la zoin ka sa ani Zoram mi puiten lal iswa kalsana an hun ton tur she silawa man mo taka ankal mup mai ka mu chuan ka thinlung hi atina takset ani ram eng moi tak chu ka thleng ngei do ani antia chu ram eng moi tak thlena tur ticket ber lal iswanen tun zela pum khata chuang si lote ka mu in ka thinlung ana takzet bok chu wang chuan karon theng hil long che kalal isu Calvary lam kalo hoina nge katani tuarna ka thinlung chunga ka hnuk cha thlengin ka sherengang ti hla chang hi lalpa hne na kanun in hlan atan na mangin tun thleng po hian ka safo chin ani lal iswa nun min petu chu awariang tak em Zoram mi puite a hian thlamuang taka thlenna tur in avanei lo em ka unaw du tak shetok in ti na chapona thik na fel in ti na mol in ti na rethei na natna awang ti hian lal iswa chu nangma a ngam pa theilo tur le thlamuang theilo turin ilahnar zel donem ni ani chuan itan anun a hlana sin lalpa nen kanin biak na borok azo hnu chuan kan ria na mun chu kan pan vele ta a ka chian te chu an lo thleng vek to a keima chau chu min lo ngak to ani ti chuan lalpa thu min shil te le kom dan te chu soin thu cha ka soi ngala ka thu soi zo chuan Zoram mi pui ayo in voisari le voiria chu kan in bing belet ta ani la in bing belet ngai mi lo kan nom awang chuan kan tirei angreng khop mai midang chan puina in bing belet thei chau te po kan om chu kan thil ti chuan Zoram hian nun in linglet thoka lalpa hne na in pek pum hlumna pathian shin ni na tak din chwa pui harsa ati zia ati lang chiang hle ani hun kan man zo chuan ho turin kan in buat saita a far park bula forest hovin cholna tur in an saka chuan sangaw khwa unaw ten chu hlui min lo siam sak chu hlim takin kan kila ti chuan khohar tak chungin phong puitlang chu nu chonin kanon ho sonta ani ram ngolal pan min tir chan chu heng te hi anni a pakhatna thil siam zong le pathian fa te zalen nani niro pui tak chu alo in her chuak ngei dona
lalpa tlang thiang hlim in ti nat na om to lo na ram chu alawin her chuak ngei don ani ti ami ten an hriat nan pahli na chu ni ro pui chu alo thleng chep to ani ti lalpa mi ten an hriat nan le tharau chuan lalpa mi te chu tuna chang hian churama chuan a chen ti reng to ti ami ten an hriat nan pathum na chu ni ro pui tak lo thlen ma chuan thim cha tak hun kher tak kan tong don ani ti lalpa mi ten an hriat nan le chu hun kher taka chuan zan khowot hnuaya po lalpan ami ti akwa lungdona ril cham na hmun eitur omlo na hmuna po lalpan ami te chu ril cham lovin asiam don ani an ril cham po in thok le khata atipor don ni ti lalpa mi ten an hriana tur le lo om hmuna po hlau lo turin hwai sana lalpan ami te apedon ani ti lalpa mi ten an hriat nan lalpan ramngo ram sa te thingle mau chungleng sawa te ran nung le nim te nen tlaza turin mintir ani ramngo changa sangau khwa mi puite chuan min lo hmuaka thingpui le changtui tak min lo siam saka ramngo kanom chung zong zan thum chu kan tan tleiwarin min lo tong trai sak thina an chunga kan lom tak zet ani zana chuan in lian takaleng lovin an local khoma lalpan min shwaidan report te chu kan pe a pathian na tho mak tak tak kan tonte an han sha chuan pathian an faka aro puyan ti hle a pathian in dam taka kan taksa nge tuma hiam le thi po om lova an khwa min shwai thleng le mai chu an lo min mak an ti hlom khop mai a chan chu kan kaldon khan min lo shil du lo an neya pasal cha intia in chuang ve tak tak phong pui tanga han kal te chu zana lungchila vomtu anom awanga hlau takaron tlan che ho an lo om to chu ni in tin pathian tirakal mi pa pakhat chuan alulam zong kel ang apum lam zong mishing ang a hmuwa anin swal ship nuwa alo ho a anin swal na hmun chu en turina tu ka an han kala chang pikte chu alo pe hen hun mai ani ome tin midang pathian tirin chan zaho an kalboka lalpa pathian tirin kan lokale kong min lo kian ro tia an aw chung zong chatak le twang takin an kala an aw lo ve le an ke mor changa vot chanin khup aron thlen chuan ke an pen thei to mia lo ti thu te kan kalma khan min lo shil ngam lo alo ni a min lo lau thon pui ru hle alo ni chu wangin mei chelang ni si pathian ven himna changa dam taka an khwa kan han lut le tamai chu sangau khwa te chu an lom em ema chu tiang takaram hwai tharau swal ho lo in lulin thin na hmuna chuan lalpan mintira tu ma hlau lova lalpa ompuina cha tak kan chang chu kan lom tak zet ani ram hwai tharau swal ho chu thu pe in anom na tur hmun te chu kan ko mu ta jok ani kha lalpa ven himna le shwaina na sa tak kan dunga kan pathian churin chan tlak pathian ani zia chu ama pathian awang chuan kan mu in kan changchiang hle ani lalpa chu fakin nomro se